Kum 2017 June ni kua khan ka zawm. A hmasa berah chuanin ka phone a contact list te atangin bul ka tan phawt a, chuan chumi dawt leh ah chuanin thenrual tha te leh chhungkhat te atangin ka thawh chhunzawm leh. Part time job a ka neih hmasak phawt avang khan i hun indaih lohna problem kha chu ka nei lian ve nasa thin khawp mai. Product promote hi a pawimawh ka ti khawp mai a, min product an hriat chian chuanin eng nge company kha i eng company pawh kha join chakna an rawn nei a leh company plan leh a kalphung hlawh neih dan te hrilhfiah hian Downline chu a hmuh theih ber. Down ve ngai teh reng mai, mahse ka down hlen ngai lo. A hmasa berah chuanin anmahnia leadership quality zu neih tir hi a pawimawh ka ti a. Mahni inrintawkna nei turin an upline te hian kan hriat zawng zawng leh kan hmuh theih zawng zawng te hrilh hre vek seng lo mai ila a tam zawk hi anmahni kan hrilh hriat ve a ngai a, chumi tur chuan taima ka pawimawh hle in ka hria. Sap tawng thumal te hi leader fel tak tak te zarah Mizo tawngin leh vek thin a nia, engmah kha lamah kha chuan problem a awm lo a ni. 2017 June thla ka join a ni. Ka bul tan dan hi cheng 700 lekin bul ka tan chho, 700 in bungrua ka la a, ka zuar a, tichuan a that bung product thatna te ka hrilhfiah an lo duh ve khan member tih hutna te hrilh chho in bul ka lo tan ve a ni. Harsatna chu tawk nasa ve aw, enge kan bul tan chho tir leh kan han bei chho khan han ṭah zawih zawih, enge mittui tla khawpa harsatna enge rilru natna ang chi te kha ka tawk ve ṭhin. Downline dan zawn dan tha ber a tha ka hriat chu a product ah chiang ila, a plan ah chiang ila, a chhan chu plan ah te kan chian loh chuan mi rilru kan hneh thei lo a, product ah kan chian loh chuan mi rilru kan hneh thei lo a, kha mite pahnih kha kan chian em em chuan mi rilru kha kan hneh thei dawn a ni. Down ve thin teh reng mai aw, a ka ti ve tur a ni lo aniang a, han tih tur ang chi ka bang mai dawn mi tih tur ang chi chu tam tak ka tawk ve thin. Downline te enkawl nana pawimawh ber pakhat chu keimahni hi leader te hi entawn tlak nun kan neih a pawimawh ka ti. Kum 2017 September ni 28 ah ka zawm. A tirah chuan product zuarin bul ka tan a. Harsatna hi ka tawk ve nual a, ah private hospital ah te thawk kan nih bawk avang hian. Hun hi ka nei lo em em a, tin bakah ka duty pui te tan ninawm nih chin te ka awm ve a, han khak zeuh te pawh hi ka tawk ve thin a ni. Product hi hriat chian hmasak a pawimawh a, product hriat chian a a plan te zir thiam hmasak a hlawh te neih dan te hrilh chian theih hian member zawn a awlsam berin ka hria Modicare member ka nih tir atang hian vawikhat mah hi ka la down ngai lo. Kan downline te nena inpawh taka inbiak tam, in phone tam maw? Hei hi a pawimawh khawpin ka hria downline te enkawl na kawngah chuan. Sap tawng thumal te hi a tam viau nangin kan leader fel tak tak leh eh thiam tak tak ten Mizo tawngin an let vek zel a, helamah hi chuan harsatna a awmin ka hre lo.